PASALTHA LÂIZIKA then som na Ziaktu Muantea Khiangte kol hok lalpa chuan lalin tuala tlangwal tlim hmur tenhena chuan ka khuale tuidu takteu tuna hian kan chhiar rak du tu ten kan lampanin ral thuam famkim nen kan ramwal chin an dai lut ania tuna hian khochan nana ke pen ngam zong te ron pen hnai ro le a han ti chuan tlangwal ral kai thei chin zong te chuan malama ke pen chuakin kol hok tlangwal te kan hnung tol ngai lo tinan awrual dual maya lal chuan a kut chu han phar chuakin kamit men lai nge hian ne na orol chuin tu ma dim na tel hau lovin kan chia na du tu te hi ian sam tak teng u tlangwal engemaw zat kha ro lian le ro thanga khan ho se adang chu ruang chai che thlak turin kurung mualin pananga kan PASALTHA thang chiawa khan ho ro se kan valu pa chalji ka hian hnung dol sela a han ti chuan lian zeding chuan ka fapa ku thlak tu te chunga hian ngoi kan chu don hau lo ani lalpa engma phei chu kan ni lo alung thu kim nan luang hun wal rual te hian in PASALTHA hnung hi kan zui ve nge alo ti ta ka chuan lalpo chuan alu bu ngat pa hian phim khur tak khan juk cheng cheu tina cha ta khumamu mek LÂIZIKA ngai dan chu pel tatlat mai katel lovin ralan ma chonong mo khomo Khiangte tin anu le farnu ba ka luang hun lal fanu chu amel rum hle maya man ku ngi chuan ka fapa ai oin luang hun PASALTHA ten ken pe ne i hliam hi thui ta kalpui chi ni lo nia alo ti dam dap ta ka chuan LÂIZIKA chuan kanu khongai karal thuam kha ka thaza pon min lakian san reng love mi pafa te zong dam reng tura khuanu duan kan ni nem le mel ma ho du chu keima nge hi ni ati le ta ka chuan luang mun lal fanu mel tha chuan amit tuidang zo lovin zika nangma hring tu nu an ka point nielang mo alo ti ta ka chuan LÂIZIKA po chu ngoi wangin ani le kanu kan hial lawang che erawh kadam chu ngin kain thiam to ngai don lawani tina muta hle a ti chuan pol ni in siamin mau hak mual chu phim khurzet chuan an tuam thlata PASALTHA thang chiawa chuan phim khur takhano tin malam chun pan hreta chuti lai chuan chimlama tangin ruang chai che thlak turin ro lian ate po chuan man lo son ve hreta heti laia ruang chai che thlak kan ti hi then khatan chuan a fia zo le hian ka ring lova khatia melma te an malama tanga be anom lai khan nung lama tanga ron be let anom thina chu ruang chai che thlak an ti chu nia PUBG khel thin chuan in hrianga sandwich an ti maya melma ten min kar che hian kan laka ruang chai chen thlak ani thi ngam lupu ke kani in ti chin te du am na le lalan shot du na chuan malam pan tir zelin nun lut zia chu an don phak mol si lo an chunga thleng tur chu re theile mang an na bak ani don si lova chung chu hrethiama lung oi na tlanga thlifim dong za mai tur kha duam na wang chuan bual ata omin nun na hlutak chu aluang ral le nge don ani heti lai hian chalsi rele anaute mang ang chuan ani ni tura phosa mual chu tuam chawin kol hok kholam chu anron pan chho ve me ka chuta khoku nga chuan chalsir hual be te kan lo ni reng to nge tia soilai chuan an pian him pikar atang hian silai ron puak ta zot mai le an chak lama tang te chuan lungron lumin mau fei te chu anon kho chuak ta zok mai sia chalsira naw te chu an hek hiau hle mai chalsira chu han aw tuarin mani sahim na zong ro le tinan aw thata chaklama tangla chuan in pe mai ro in mang ngai khan ti thomalo chuak ve chen bok nen
chalsi rai ro chuan in pe ka tum lo hle mai thunga khokung nang tlak deng lama in thiar filim la kein mar lam mua lama hian kanau te ka tlan puyange tuemo ber khi chuan ka ngen mun tur ve nge turani tin thingse kung lian tak chu a be chana kol hok tlang walte chuan maron son thret zelin mel maladam te chu anron phil mia maya chuta chalsi ra beidong chuan ole kan tlome tia sang takaban pharin anau te po chuan aral thu man pai thlata ananin en chian na chuan som le pahni chau an lo ni to ni khokung khan miang zat nge hruai pen la hriat ani lova kol hok tlang walte chuan an silai lo tin thapin mel maladam chun te chu an kut phuar sakmol molin an hruai tu pa chalsi ra chu alai na ngang hle mai chil han chak that pa chuan kol hok tlang walte chu an mel kual dan dana khonge ka thian pa run lingale anaw te bung mun lal fa pa te in omle tia han zo chuan aro lian chuan puwa chungi mi soite chuan piara la tangin ichevel hi anlo thireng to zo kang ngoi mak la inun leidam thu chu kan lalpa thu ani tina benga chuan a her sak to maya chalsi ra chuan aro lian churum taka melin nawa kuti thak hi pangkho pasaltha tlang tluana thang chalsi ra kani sin tia minga han chal dap po chuan aro lian ala chuan ngoi mai te afong chel tu kan ni hi iring kha ka thuai bung mok mai tu rania tina lo chang ve thunga chalsi ra chuan magati e mai chu khatiang takan hnaya khan engtin nge thom rirek po hriat lo zawk le chengrang po choi man lek lova ruang chai che thla ka anron thal ngau mai chu makhi ati tol maya ma se thi mai ro chu tum hau lovani rem chang chu amel ruvera na kol hok tlang walte chuan mau sei taka sa tin chungan phuar be te chu ting mitin kholaman pan puita chalsi rai ro chuan chuaruk dan chu aladap zel thunga chutia dap vereng na chuan rem chang mutahlau mai le an phuar naram hrui chu aru ka hantal ngat ta ka chuan atal thol ve ta boka adu to ka thola pi chuak mai the ni to tia chian view nu chuan mau hak mualan lu tre to chuta le thanglam ruam lai dewa chuan thi le thi tia chet lain rangzet thiana zuang thlata zoka chu vele silai chu puak ngal dotin poizong khoi ta bik lawani roliana chuan zuan thlak na lai chu enin zui tura midangin an ti chuan roliana chuan lo khap thunga khokhat pasal tha ve meu kol hok tlang walte hlawa tlan chia chu pon fen feng ro se tian au zui lung mai chu aw chuan chulai ruam chu a khok rum theih hiala thom dang eng ma zui talo roliana chuan zui ngai lo ve hun thai peng lawat lan chena na zui zong amal som lo ve tin kholam chu muang changin an pan san ta khochungan lu chuan ne na aw chuan in tin fan chuakin kol hok khochung chu ari khian an ri hul to maya LAIZIKA po amun munatang chuan lo nui ve sukin rolian le ro thanga te chu rang takin an ron langa kha nula mel thaen kol chu ingei hle maya bol puroi kher po ngai lem lo kha tin an ron fiam luka rolian chuan pangkho pasaltha chalsi re ro chu anun kan zu ta ni tia atlan chu dana han soi chuan LAIZIKA chuan chu alaron erlet le nge don junia thazare na kongka in hon bel zel ni te se titeu tia khuma tang chuan tho chu trui pa hian leika puilam chun pan tlang ta laltuala tlang walting khom te zinga chuan lalpa tuna hian an lu hi lalo long lo ti to kan oma lal chuan nia kan chunga chiat na du tu te hian kho eng mu hian phu lo ve ral kai thei chin te khan an lu lak sak ro khai
han ti chuan laltual chu thisen rim nen na tur treri nen chuan ain pol nuai maya chuta lal chuan voinia kan hun ton zet chu katana ni chin chiat lak takani ne na chan lom nan ka vok pasut nga khi ka thoe han ti chuan upabira po chuan keipo sechal hian kan lalpa chu ka lo do ve nge aron ti chuan uparozi ka po angoi mai bik lo ka se patua hian ka lo do ve nge alo ti chun zom ve zat ta ka chuan an thu soi rephak mi pui ho chu an ho dur to maya luang mun lalpa po chuan ami le sa te churang taka ko khomin arowarel puya an thu chu asai sa ta nuai mai lal chuan naktu wa triena khua kan chhuah sanang ka khua le tuite po an ngai tuam to lam e cham thei kan ni to tlat lawani tin thu to pasiam tarup mai sia lungala chuan nang pa lian zeding chuan kheu zau pa hian khaya kan lak lo viau sin le damte hawila kala zin le khopang mole a han ti zau ta ka chuan lian zeding chuan nietero mangkula nu pui hruain kan kal le niang chu tun hun hi zoldo hun lai takani tin LAIZIKA tein lam chu an pan ta hloma thenom khoveng te po LAIZIKA teina chuan zo artui kengin anon chuang kai sapa chuti laya luang mun lalpa hova zika tein lam anron panan mu chuan thenom nu ho chuan in thiar fili ma hunani ti hriain chuan lam fa te siamin in lam chun pan ta dia hloma luang mun lalpa chuan ka PASALTHA chu enge chanchin ni ta le a han ti chuan LAIZIKA nu chuan lo chonin loho teu khai hei lalpa zia om lam kan pane ngai tu omani hau lawania alo ti soka lal chuan alom om na sa ni chu hei naktuk var triena ho zairel mai kan tuma LAIZIKA hian ne na ruai min kil pui ve nge tura ka ngaya an ti lung ta ka chuan LAIZIKA chuan lalpa irurupun mang tur chu ka hrethiam lutuke hei heti hi kan itamai sia thla po ka thla ve thei don lo chewani hi tina lo chang ve thunga luang mun lal chuan khai LAIZIKA angai reng lo khuanun kan chunga za ngai nga kan lain mule mang tia afanu chuan mel zawin amit ko chu han san aka chuta lalfanu chuan LAIZIKA chu lathlel tak chungsi hian apa kianga chuna ding zum ve tareng zoka kolhok lalpa chuan aupa te hne na chuan ani thailo luang mun lal le ache koi te hi thana hun kan nei nge turani thamuang takin naktu hun chu omni kham pain ti kan vorang chu le ne nalom na ruaero atuk lama kil ta zokila an ti chuan an thu lo rual fu maya anupa te chuan an lu lo bungat ngatin uparozi ka chuan lalpa chu rem ruat na thata kani tina lo zom ve supa ti chuan tlang au pa chu veng tina kalkualin an hne nalom nani tur chu atuk le lama man turani thu an aulau lava zanria te pur takan kil zo chuan LAIZIKA chuan kanu tuna chuan ngai tuam kani to love no pang che buai pui taka buai pui ka ngai lawania za te po za thak lam lamea khonge tia bai deuh sai chungin leika pui lam chu pana chuti lai chuan tlang au chu lo au lau lovin tlang wal zong te arang lama zolbuk pan khom turani tiaron au ta ka chuan LAIZIKA chuan oho eng thil tak chu niang mo ati mek lai chuan rolian churon kalin akiang ron thlen chuan LAIZIKA chuan kan tlang au chuan eng thu le hlange au tak le tia beng do meu chuan alo dong songa rolian chuan kan zo do la khalom le pichiari teina atlai tuitling in kha achuang lu tani ome zanria kil hun to po ho du si lova pichiari te chu vok luma te vau ni oma
chumi chungchang chu hril tur chein kalo kalani zolbuk lama kawakir san le photang che tin laizika chana po ngak man lo chuan a in her vuta chuta laizika nu chuan taya roliana khan engeron soya kalo hre thoi ve dewa zo dolam hing te kha alam rin ka hria tian zo chuan laizika chuan thilom dan chu an soya anu chuan o avan buai thak tak em zo dol hi zong anok sak ve deuh bawk ani tiang em a ko mo bol hrat le mi tan a hnok sak reng a han kho sak mai chu tin in chunga chuan a phun zui mola zolbuk lama chuan an lo buai ve map maya zo dola chu valu pa le tlangwal ho chuan a kut phuar betin chumi hnuwa roliana chuan a mit chu a tuam sak lea chumi hnu chuan daya kalpuin kol hok tlangwal te chuan kut thak hnoi nan anan mang tak tak ale a tre teng tung maya reivak lawa chuan zal rai erain a thode dep towa valu pa chuan khaile du to kang le tin kho chung lama chuan an zon ho le ta kho chung an lu hnu chuan valu pa chuan tlangwal te khan anin chunga va the lu ro le an ti chuan tlangwal ho chuan an valu pa thu pek o in anin chunga chuan an the lu ta chuta valu pa chuan puthang luai in fa pa hi phungina keu hlau maya tikhanin kuta kan da e tin zolbuk lama chuan an kir san le ta thang luai te nu pa chu an zakin an kun tlok maya an fa pa zo dolan phurna anan phel sak chuan a mai vel te chu alo duk chur maya dim vak lova anan silfai sak nu chuan ma ni rila ra nana na chunga chuan thatan chu alo thei si lo a fa pa wanga tlang soyan han ni zet chu zakina kun tlok mai ni chuta zo dola nu chuan dola pa engkan ti ta nge ni le heti tak maya kan fa pa han sual tak chu le tuna chuan khuwa pok an hoingam donem ni pem dai mai hi nia ka du rum ni tia beidon mel taka han soi chuan puthang luai chuan ngoite dola nu khoi kholal nge kan bel chuan ang le kan ti turom chun chu lal hne na ngai dam dil chiani nangin lo buai puila lal hne na chun thu pha kan choenge tin anei chun thifang chu hu min lalin lam chu pan nga la chuti lai chuan lian ukale zika lo in kom mol chu ro lian le ro thanga chuan han poin an palia anin mukhom chuan phur hle maya laizika chuan ro lian hetiang ni khuwa hian tlangwal thazalu tuk tur hi dan thiam angai nia tulova tual kan that the ni ti hi hriat tur nangni pani hi lal hiana da chungnung hle mai chewa tuna chuan PASALTHA chhiar in ni towa chu wangin zo dola te chungchanga aro rel trom pui tur hian lal chuan a ko ve nge cheu karinga chuti huna chuan zo dola hi in ngaidam hlau don nia anun dan hi aha thlak lam hret chu ni amai ro chu mi chiat na lai ringot kanin mu sak hian malam pan na kong hi kan dal sak ve bokani ti hi kan hriat fo angai ni chu wang chuan zo dola hi zong kan la cher thei nge karinge a that na lai zir chiangin chu anun thlak thleng nan kan mang hlau don nia a han ti char ta ka chuan akianga mong hung te chuan laizika puitlin zia le a eng zonga thila thir thiam zia an hriat chuan an ngai sangin an da chungnung hle maya a hnu deuh loka chuan tlang au pa chuan zika bei seang nge chuan ro lian le ro thanga chu an ron thur chuak tanal mai renga tlang au pa chuan laizik khai tha mo a han ti chuan laizika chuan rang takalo changin ka thama ma chu ni e kha zanin zet zong thlansa phul kain kho chungi fanga ningot mai a lo thulu la ha zu te an zuk te la mole a han ti chuan tlang au pa la chuan alom ome ni dang ani ro se hei kan lalpa hi khual tha hian an chim ve bok nen
aril ru po akal phir tanuai veng le konge kavalet le vat zo kange tiru le kan pasal tha te khan min an zui ula ahan ti chuan laizika chuan rolian eng ka ti nge ni lalin chuan kai kan chak tlat chu le konge lalin thleng chu kain hol kal ve thei ma na le tina tho ve ta uai maya rolian le ro thanga chuan ji ka ban chu lo chel vatin rolian chuan a that lau chu heti chuan lungthu po kan kim chi e kan pasal tha huai sen thazar hnuai a zet zong lalma po kan ka kal viau ta veng le tian nui huk pa chuan lalin lam chun pan ta chuti lai chuan lal chuan zo do la pa hetiang thil hi ka phu thau lawania tin thi phang chu pelet lea ifa pa hian mi ta ti kham e matin ni pem chuan du chuan in thu ni sela chuti rual chuan kol hok khuwa hian lal ni maila ni le thlakara leng ka khuwa le tuite zinga hian ka pasal tha te thu le hla hi ka da chungnung ema an ni thu hi ka za lo thei lawani chu wangin an kam chu ngai changin beng han doila an ni po an lo thleng tre pin karinge ati mek lai chuan lal ina lu dil thom chu an hrenga la chuta lal chuan zo dola chungchang hian in bengalu venge tura kangaya engti han chu zui zel chi nge niang le hei zo dola pa berin thu paron choi tak miau sia chuan in tel lawaro han rel tlang mai chu harsa kan ti dewani tia han soi char nu chuan arolian chuan lalpa hetia phungina keu to ber chuan ami zia po hi athak ve to ma na le ke chuan khodang pan lovin kol hok khuwa ilal na khuwa nge hian nun thar ne na bultan le turin du sak na hi hlan zawk ka duni tin vai bel chu han pak khulat hlata LAIZIKA chu loin rol vein lalpa kan zo dol hi zong ko chunga tulum pain soyang mai hi ani rova chuti rual chuan anung chang thalo lai che hi kan mu sak ve bokin ka ria ami zedang lam tak hian on big nein hei hi kan koi her sakangai ni zo dola nun siam tur hian ingai dam na sang ber kangen sake tin zo dola pa chu han mel arala lalpa ami ze thalo chu nin tlak pui sela ni thar duom tak ma chon turin hun kanai phot chuan kain peye ka thian te po hi chumi konga chuan anin pe reng bokania ati ta ka chuan lal chuan rolian le ro thanga chungun tak chuan han enin ani panila chuan lun lo bungat bok sia ani chuan kan thu to pe puthang luai ifa pai en kol na konga hian lo chama in ngai lo la bultan thale tura ifa pachunga ka pasal tha te anin pek na hi ilo za sak don nia tin an ro rel chu an ti top ta chuta lal chuan ngoi teu kan kim ta sa tlangau pa thlathum bel kha han kil bial teng u khai bung mun lal fa pachung chang hi ka pasal tha LAIZIKA thua hian kaloda fel towa eng tiang chia malak tur nge minan si mu lo te se ahan ti chuan LAIZIKA chuan lalpa bung mun lalfa pa hi an khuwa thleng ka chai don ani angam chuan milo dang ro se chu zong chu ka thu chu ni e bung mun khuwa son an thin lunga kol hok khuwa te an hlau reng thei nan an thin lunga hlau na tu sak nge ka duwa ati ta ka chuan lalpa chuan oho ka pasal tha nge alung fing thi ne tin zupui tuitling engu mai chu a ora luang thlangie nge khop chuan van wadak meu hian han do ta alu han kai chal ta mo ti chuan lal chuan pang kho ho po so ngil mai chin ni don lawani kol hok mi sang wal rual te hian kan chung nun zia an laka kan lan tir nge yang chule ka pasal tha teu zolbuk tlang walte zuk uap to ro khai ati ta ka chuan lalina tang chuan an trin ta
chu ti lai chuan zolbuk lama ve thung chuan ti dang reng aleng lo pangkho pasal tha le LAIZIKA in mal bei dan ringot mai chu an lo sep ro tui hle maya anila taka kol hok khuain mi sang wala nei miau sia mani ko chan nana ke pen thin te chu nula te la ka po an to zia tunan hai hau lova chuti rual chuan an pasal tha anin nga na thang chiawa nep lo zia chu akara chuan an zep le zau thin boka chuti lai chuan LAIZIKA nu chu lo ang hlakin amak mangte o i hliam te khan dam lam ain chung lama har sat na siam bel cha zel zawk anga ti nia alo ti hlaka LAIZIKA chuan kanu mi pafa hi zong aramong holan soyang mai hian kanom hle theilo chu ni hi zolbuk lam te po angai om ta lom le tina lo chang ve hlau thunga chuta LAIZIKA nu chuan zika i farnu pasal nei tur hian iriru kap ve hau lowakan riat chu le ati taka chuan LAIZIKA chuan kanu ani turang chu ni don to thowa rilru lo ve vak khian enge om zia nei le chu aya karilu kap tu chu pangkho hian tu khuangen puranga kan laka erle tur hian engtika ngen ron che tang ti mol mai hi ka ngai tuani alo ti ve tlat thunga LAIZIKA nu chuan hun lo tak khian piaral kongi zong ti hi ka hlawani nang lo chuin nga na dang kan nei hau lawania hetia leido nei renga hun mang chho tur chuan katak sa po hian atlin rei hau lawang le tite kan mi khwal te kha naktuk vati na chuak turan ni kha vati ti pui ve zawk la ti nia ati taka chuan LAIZIKA po chuan aningot te take a khonge ka hliam te po a hil duak to mai ka ti tin le ka puilam chu pan chata lunga chuan lo chon vatin kha pangkho pasal thangam lo chuan om hle har sat hle mai a tialo fiam zau chuan LAIZIKA chuan in ngai om don hle mai ka ti khuanun kan chunga za ngai che kanga kalaron jin le nge yang han ti chuan lunga chuan lo nui huk pa hian chung te chu chiang salom ilung hi aleng don mang take ka ti kan thu dang lai chuan LAIZIK pangkho pasal tha ka alaron erle le nge yang le han ti chuan LAIZIKA chuan chu keipo karin dan ani aron erlet ma nge an kho chunga ring varol hi katum dan ani e tina lo chang ve ngal thunga atuk jing kho lo war chuan luang mun lal le a che koi te chuan ko chualam chu an pan ta dia kol hok mi pui te chuan an ngai nat zialan tir nan a mana piang chuan ko chua thlenga thlain an lan chung chu thlirin an vai liam ta LAIZIKA chuan alung di khuatin thang luang mun lal fanu chu ze phau lawa chuan angai ve hle ani nichi pron lorin kol hok kuron chun de set po chu LAIZIKA tan chuan lunglen ti zual tu mai an chang zo ta leka puisa nga tanga ko chualam chu thlir wangin kathin lai lu tu chuan zamual min liam sana ka thlir ngam lo aliam na lam tluang dam lo haula rinom na kan tiam te khan kan tan hlimni ko la en tir nge yang le tina ma sia tok lek chuan a phun sap maya chutia luang mun lal ten ho tanga ni thuma han liam le meu chuan LAIZIKA po chuan ngai o vele toin zing taka thovin pon boruak chu an hi wanga ama chop te len tura bultana hun ti hriain roliana le ro thanga tein lampan chuan akalta roliana teina thlen chuan roliana zolbu kai po alo thleng ve chia roliana chuan kha zingkar karate engthu kenga lokal ta vut nge moi ni le a han ti chuan LAIZIKA chuan bung hun khalam pan turin loin buat saila zo dola tein lama kan peng le lokange ro thanga le sang khu ma chu ikuta ga dania
tuk chuan bar zo lama lalin lama kan kal khom don nia ti le kal chu rual nga la zo do la te na va thlen chuan zo do la chuan mel po mel thangam lo hian noilam chu alo bi ngar maya LAIZIKA chuan zo do la om dan chu hrethiam takin nelom takhian han bia zo dol voin chu izin chuak ang miang kol ho khuwa I ming chiat na zong hi thai bo sak cheka du ni a han ti thut taka chuan zo do la chu phudeu zok maya chuta zika bok chuan pathang luai zo do la hian min zui sela kabanglaya lalpa min pe ka chengrang pakhat so amana tan hian ka pedon bokani ati le taka phei chuan puthang luai meu po chuan amit tuya khap per ta sak mai LAIZIK nangzong mi piang danglam takini khuanun veng zel chero se ka fapa chu ikuta kada e taya in bu saila kan pasal thanung hi zo takin zui don nia ati ta ka chuan zo do la po aphur kher mai amamo tureng kim chula khomin a phengal vat maya ti chuan tuk chuan bar khama lalin lam chu panin lalpa chuan LAIZIKA en kulchung chuan LAIZIK ithil tuma hian I chiang meu mo ma ni leido khuwa lalfapa se chai han chailu ngot mai chu a thlak hle akan hriat chu le alo ti ha taka chuan LAIZIKA chuan lalpa bung mun ho thin lunga son beimi kan ni lo zia lan tir kadua an thin lunga son lo ruk na phum sak nge kaduni I khuale tuite hian thin mut mu po an tu thei lova hetia leido nei reng anun pum kan man na hi koi hera ti danglam kaduni bung mun lalpa po hian afapa in piral kai to nge tura angai karinga ti hian kan va thong thut donani ani lo zonga tongkan lo chak chuak ani vai chuan an pasal tha te hun top na aronin her chuak ti na niang chumi nu chuan an khuwa so olsam takin kanop bet zui hlau don nia chuti nilawa anem zonga tongkan chak chuak ani chuan lalpa ithana zau ze langa kan che vel khuwa zong te hian min dolet ngam don lawani tin pang kho horon erlet na tur konga po bung hun khuwa so an poimo ve tlatani bung hun le pang khuwa te hi anin chan nual towa bung hun khuwa phei chuan pasal tha pakhat chau an nei towa minep zonga tanan kho ngam karing to hau lawani in rem na soi kan tan pui thei hlau chuan pang kho laka po kan tan che ta ol sam pha zo kang pang kho pasal thalu kalak du lo na chan po kha nakin zelatan tin mahun ka thir wangani lalpa tuna kan mel ma te hi nakina kan tan la tangkai the ni ti hi ka vong ve tlatani ahan ti chuan lal chuan a kut hlai pui chuan phar chuakin nangzong pasal tha tlang tluanin I thana moi done I thuang chuan ni ro se amai ro chu film khurna khapai tlat ula chan cheu ka du lawania zo do la hian in hnunga zui veng mo ahan ti ha taka chuan LAIZIKA chuan kan hnung zui tur hian ani tluka tha hi an om hau lawani amol phona zong hi nakina chuan a ming that na hian ala hlia khu vek don ti ka chianga tia zo dola han nui sak lai chuan lalpa chuan ani chuan tluang takin kal ro khai ti na thla liam ta ole zan ina tan chuan tikhan kan du tok photanga kan soilok tawngin Sunday zan hi chol thin maila lockdown lai te nia in khom le program poimo dangte aum lem lo wangin tihan kan da chun zom tamol mol mai ni